lal fapa jadonanga shingnun zin kongmak he thu hi kapu chwam loyan ka tet lai kumsari kumra borvela anbula ko omchin laya min shil ani a kapu hi sipai pensioner ni in kaushan upa ani boka anhuwa bible te zir chali in vairam an omlaya anomna methodist kaushan chuan pastor ni na hial a penge nge a to ta sei chu ka ring lo top mai van doi thak takin ngai hle ma ila kumsang ne pakwa khan kumsomria paruk mi ni in alal pa hne na min chol santa ane jadona nga he manipur le assam ram ri in karvela naga chi pen khatnam ani a an nami naga zinga po an tle min an larwak lem lawa heti hun lai hian he nam ho te hi thing bul lung bul bia kan tiang chi kha an lani a tun thleng po hian he tiang rin ani chu an lo om zeu zeu ani chu tiang naga nam ho om na kho pakhat lian wak lem lawa an lal fa pa chu ani jadona nga pa hilal mai ne levin doi thiam ro pui takanga sei ani boka thil te po adam chung chuan ati thei hle ani ome chutianga lal fapani anwam ti taka khovela alen lai le adu du ei ina a omlai chuan anuna thilmak tak alo thlengta ama jadunanga sei angen chun zom tamai ilangin zan kha chu kanula rim ho chu ka chawdo wangin kamuma a ma se zan laia chuan ka suna cho ema wangin ka changhar ta a ka khuma changa ka han tho chuak chu ka chung te zong zong chu anlo mu hil vek to hi alo ni a zampo alo reideu to ania nge pon ka chuak chu thla chu lo eng hle maya lungte po aleng lek lekin ka sha kanin ko chu mun ruak zau deuh tak hi ani a asira chuan thingkum buk thatak hi om boka ta chuan zana chuan ka zung mai chen chutia eng e me ma ngai to lem lawa ka zon lai chuan ka zon na thlang lam thim thama chang chuan mi pani mishing pa ngai aya lian le sang deuh si chu kalam panin anron chhawnul nul maya an dum ve ka wangin an mel chu ka mu thei lawa launa na satake mi rom bwal ta hal tlat mai ka hlo e ma wang chuan ka chung te han o wak ka toma ma se ka cheng chuan o a chuak thei reng lo chu mai chu ani lo ka khurna satlu tuk wange po ka shelo ka ke te chu an cha chang thei to lo tlat mai ai kai ang deuh hian ko ma tlan chet ngai na reng ka shelo to pani chutianga khong ranga ka ten lai chuan mi rom pan tu te pani chu an ron hnai zela ke in an kal ti don ila le an rap si lo thlok ti don ila thla an nei mang si lo le si cha lo hian an ron tling chho ani berang chu kabul an ron thlengta an hmel te chu an ngei nat om levin an rim te chu afat che tak em a thok theilo che pani engma seilem lo chuan an pani chuan ka dinglam le veilam zak noya min dom ve ve a an ron kalna lampan chuan min thlo chwa puita kanin le abul vel te chu min thlo pui lai chuan chiang takin thleng noya chuan ka hmu theya ma se engma ka sei chuak thei tlat lo ka chu no sak angin ko om tlat zoi in kan thok sang tial tiala kan kal hla tial boka ral khata chang chuan kan khwa om vel po chu ka suk mu thei roya chota china chuan nar hlit phoi ang hlok khian ko om a ka obom chu feile khata aron in hong hok khian ka sha a ka chong thei ta ka chong thei ve le chuan tu te nge in ni enge in du engti sia he tanga zan zan min man nge in ni ti le zona tam tak chu ka zot tamol mol maya ka dinglam panga min dom tu zok chuan min chang ta a khopon tlang ramhuai lal bera ho te kan ni a ipa hian kan lal pa hi azola wangin thilpo ati theile ani hi kan lal pa in ka rongbol turin ka du che ati awangin nang ma ron la turin mi ron tirani ati ta a chu thu ka sha chon ka hlau hle maya eng ang takin nge ko omdon ka chuak le thengem min that mai ngem kanu le pa te mule takang emoti te ka ngai to na wa min tha ru ka tu lo ti a the pa to pa ka han ta le ka han chan vel po chan eng ma asol box si lo ke ain an chak zok ro pui mai si a ti chuan kan thlok zela refe kan thlo nu chuan tlang lian pui dum kul mai san mel tak bokhi rala chang chuan a hmu thei chan ta a ka dinglama mi chan so ni so kanom na khobon tlang he mizoram ka chale manipuram ri omani a kan thleng chep to e atita a reilo te a chuan kan thleng chu ani te der mai atla sang lai bera chuan min thlo puya pial klep ka ra chuan khoya tak nge min lu pui po ka sha chiang to lem lo puk ang deuh reu lian vak lem lo hi ani a kan tumram chu kan thleng ta chu ta chuan ramhuai ho tam tak chuan lo om khoma a me pa in an lo om thle thwa maya mi pakhat thi an lo bial deuh loi maya chu pa chu ramhuai dang te ain aliani an hlo om mel zoka zole shilpo ngai lovin an lal pa ni ti chu ka she theng hal mai kan va thleng chu an lal pa chuan lo mel te ke min lo welcome kha in ron thleng theimo in ron kala te hla deuh si a I ha nge wa mo phot ro na to lama kan hmule don nia atita ti chuan ramhuai dang te chuan kamut na tur om chu min ko hmu ta a
han muthil le chu har du nge mai karil ruwa zo na tam tak aron lut nga la tlam bo tum achiangem ramhuai an sia ka tlam bo tum chuan engtin mo shinge om sia min that mai angem tlan chuak ringot poni la kan kho om na chin ka shibuk si lo ramhuai a ka bowe mo ani nga min man le tho om sia ma si hetia ko om reng chuan dik cha buk si lo ti te in karil ru chu na sat ken ein hiala chu tiang ngai to aneu neu chung chuan ka shat lo hlaning ka lo mu hil ta a atu sin ka han har chuan azan lama ka thil ton de chu kamumang emo ka ti hiala ma se tu ai sam thon mai kan si kamut na bulvel kan en chuan ko omna chu hairwala ni lo lekin de ba chuan ramhoi pakha the ka bula ron kalin lalberi min modu thu mi ron shila ka zui pheita ane lalber chu alian bekin achi bai om bek em maya ramhoi dang ho po chuan an sa mai ni lovin a hlau hian an hlau hli a hlia ani ber zokin ge sha amida po tu man an en changam lo lalber chuan ipanen hian kalin zol china ka chia hlo rin omani chuwang chuan nam po ron shwai tir che kani a ka thu lova tlan cho itumani ero chuan ithi ang ama ero chu kan hne na chatake om don chuan kan thil ti theina angte ka pe ve ang che ke mani mi le sa ang chin om theang min ti tamaya in ngei to boy re va ka ngai lo du than tur vak po ka nei chawngin ka shelo tlambo tuma thi ai chuan athu anga om mai chu fu zokin ka shita a chu ta chang chuan an thil ti theina te nei ve in an zinga chuan ka khosa chan ta a khobon tla vela chuan ka du tu na te ka thlok kwalin ka leng kwal chin ni khat chu kan lal ber chuan min ko khoma ran sa I chang ule egang in chan du in du thwa in te chang ro atia a chen chuan ke puite ke te te savom te saphai te rul nga sangal le dang tanga te kan in te changa lova fe le ramkal te kan rig rapin kan sham khum vel chen silaya min kan tum te po in kan dol mangin kan lo in ve mai chena min ka fo hlei thei chuang chen lo mishing ina min mu theilo tur te kan in siama lova fele me chathing phur ho te hi an bulvela rin sa tak te kan siama achang le khoi changa ron kal nge ti an mu thei si lovin lungte le lungchil ten kan voma an bulvel thing buk le hnim na te thli ommi si lovin kan te chewak waka law le khurin na sa takin an tlan chia kan nui na sa thei hle zep lawa chuan zoi zoi in nuam ka te chho chan ve hle tamaya mishing te ai thil kan ti thei bik lai tak chu anom zwal le chu ni tu ma hne theilo le thil ti theina nei ka ishial chin anwam ka ti zia le mishing te min hlo thei zia kan lelber chu ka shil china ani la chuan du to ke mishing te chhai buai in ti thei ro in du le an lu te an pumte ti na sakula nan ten tla buak ro se ati mai china mel se deule chi bai om tak tak te a in siam chia in kan ti chhe fo boka chu tia ka mishing pui te ka sui sa chin chu mak tak mai nuam ka ti thle ta meya zoi zoi in an ma ni ri ruang cha ka lo puta nge ti po ka she to bik lo jum khat chu kan pu hne na chuan khovela kan chakin thil kan ti thei berem kini ai ramhuai mo thil ti thei zo kan omem ti in ka zot ta a chuta tak cham fuina thu cha ni danga soi kala shat ngai mi alo min pe ve ta thlat mai in du do sui sa ula ma se mai eng vek ho ala ka ero chuan film khur hle ang chu in mu vele arang theng ber in sa seng fatula ala theng ber thlo bo chin nga lang chu atia aba chu chung ho chan chin chu eng ma asoi zui du lo chu thil se chuan ka benga verin mak ka ti nge mai ke mani aya chakle thil ti thei zok an om ka ring ngai lawa kan lal ber hi ramhuai chak ber mo ni kalo ti china ma se ani ai ramhuai chak zok angin ani ber chuan asoi mau boxe kan pu thu se chuan arok takin ka thena ti rim deuh raw maya han mu fu ila o ka thil ti thei zia kan mu tir tur ne ka ti ril ru chin kan in tong fu po lo ni te reng se kan pu se anga tlan chiat o zong ka tum bok hek lo ma se chung ramhuai mai eng ho chu an tam vak lo nge an wang raw maya hei le chen khobon le ache vela ka leng kwal china tuma mu fu po kala nei lo achang hi chuan lalber hian kan film khur sok nan le kan huang taw lu tuk lo na min ti chhei mai mai niang te kan han ti le no chin ma se ni khat chu ka thil mu chak lo per le ka thil mu to zong zonga kala hlo ber ka tong fu ta tlai lama nu ho thing phur ho ti chhei to ma an mu theilo tura kan lo chan ve lai chuan hla taka chingen enga moniri ka shita a mishing ron kalani ngei chu kalo ti chhei chiam te ang kalo ti ril ruk lai tak chuan ka mu ta thut mai a mai chu na sat tak khian enga a en dan chu ni ang mai hi ania en pok en changam lova la hi aron sa pheira drat boka chu hla chu kala sha to zong zong ngai thak shom per polani ka beng hi apuak ke don tlat in ka sha ama kalo in show saktan ang pup pup kha kani don talo top mai miron nai zela ama enga wang le ahla sak awang chuan kamit le ka bing dar te hi an puak dar don tak nia lin ka sha a lo be chi zia zang ani in ka shatalo ke ma aya chakle thil ti thei chu ka tong ta tlan chiat mai lo chu ti the ka nei ke shatalawa ka tlan chia san ta ane hunte ni te alo liam zela akuma kumte alo veita ramhuai ho zinga chuan ka tal rei tapoka nuam po ka ti to in ka tlang nel to hle mai hemi chung hiam voi khatma ka chungte le kan kho chan chin ka chhan te hne na chuan ka soi ngai lem lo
ma se ni khat chu kalunga leng ve tatlat maya ka chung te le kan kholama ka chenrual cha te khan enge anti ve chenang o ti te ka ngei to chhuaka mu ka chak le tatlat mai kan lel pa hne na chuan kapu khongai takin hun rei lo te chung homin phalsak ro ka chung te po ko ombo san rei to in ka ngai ve viau to ania rei lo te ka chama nga ka ron hole awatang ti in ka ngen ta a anzinga rei tak ka cham ve to awang le min rin so ve to awang chuan lel ber po chuan min hnel vak lem lawa ho hun tur atia kirle ke in tiam awang chuan ko ho chu min phalsak ta ma se Ramhuai angin ka ho thei don lawa mishing rama ka kaldon chuan ka thil ti theina te ro min la sak angai thu min shila chuan ka thil ton chu tu ma shil lo turin chiamin chamtira ka sei chwa chuan ka nun na hial tan po apoi tur thu thlengin min shil bok ho tura ka in singsa chu ka chian Ramhuai te po chuan min ngai hle a atira mi ro shwai tu te pahni chuan kan khodai thlengin mi ron thla a an thlok liam le ta a kan khodai chang chuan ke in mishing pa ngai angin kan khwa chu hun rei to tak nuwa ka let le ta ane kan khwa ka valu chumi puizong song chuan hmu nom thlirin min lo thlir hu mai hloma mitlalek lo hian min en hloma mak an ti hle ti chu zo boy ngai lovin ka she thei mai a hun kha le chen khonge ko ombo khotlangi min zon na sajia thote le sakai mo mi sual havin min thatta emo an ti thote min lo shil mol hloma chan sen po an ni lawa ka kalna po chu tu ma ka shil ngai heklo engma sei lovin mi puipung khom chu ka kal tlang zela rei tak nuwa kan in chu ka valu ta roi mai kanu in min mu chu aphuna salutu ka makti na hlauna rin hlel na le na sataka lom na tem voile khata athin lung chu aron lu akhat ngal vek te chu amela asya the mai miron ko ngal thopa boya khonge khatyang chen che min kal bosan ka wa han ngai chin tak che em e bo no khan re tak khotla hwa pen kan khwale a che vel zong so a kan zong cha mu tu reng om silo wangin mi thida in kan lo da to mai che sin chap chu gen aron te chwa khom maya ram hlataka ka zin bawa ti bakin ka chang thei se lo lung chu achedu kher mai kaning ko are fe chu kan chap tun ane ko ombo re to boka kan khwa po alo in thak dang lam nual to a chu tiam bokin kan chung kwa po meshing tu ka pa nge po in mol min lo liam san ta hi alo ni a kanu mei thai kan hmu chuan ka ril ru atina zwal hle mai Ramhuai ho zinga khan ka cham re de po ani ang mishing zing han omle chu ka khoria win ke asia a shan pa in zir chat le de vek a chul don in ka shemai ni tin ezon na ha ta kan na tho an ngai ringot te po chuan mishing nun ha thak zia min sha chwatira ko om na hlui chuan kalunga len le ta riaw mai chutia mishing zinga ka len ve lai chuan ni kha chu kan kho chen om pakhata zin turin ka chan te nen chuan kan in singsa a chu khwa chu kan khwa ai lian so kan hi fangin thil le tura kaltum kan ni a chuta kan vakal na chuan thileng kim adang lam zota ka thilrin phak lo chu ka watong ta kan zin na khwa chuan kan chan te nen an ko thlera te chuan kan leng vela chutia kan len lai chuan mak tak mai in pakhata chang chuan ma na Ramhuai mai evek pa ina hla aron sakha ka shele te tlat meile Ramhuai angin kom to lo boka ka bengdar pok ke turang chuan kom to lo ma se chu hla chu hriat chen chak na na men lo chu ka nei chan ta tlat mai chu in chu ka vapan hnai zela chu hla chu mi pakhat chau sak ne laven a ho howa an lo sak rwal hi alo ni a mak ka ti hle mai hla sa zinga tel ve ne lo kholai dunga mi pakhat chu za po don lovin ka va beta chot maya ka pu chu hla an sakwal chu enge ni a so mi te sa tu tinge an ni Ramhuai mai eng ho khan ni em ka va ti ta chot maya ka zo na chu pa chuan ma ka ti hle mai ameng phok shu ringot maya ti hian min chang ta a chu ho chu tun lai pol thar Kristian te ni a kan ham zinga po lut an om ve nwal to asin ma se midang te chuan kan du lo hle a chan len zel na tur kan do char ni so in so ani mu khom na chin biak in an ti chu ni so chu hla po chu an lel pa an fak na hla ni chu kan khwa po hei tlem min ram an ron la zela an hnok sak tak asin atita a min chana chu makka ti hle na in dik cha chuan a thu sei om zia chu ka shethiam chuang ho lo mai kan zot non le ringot maya chu an lel pa chu tunge khoilai Ramhuai lal nge ani a fachak om ve ka ti ta phong maya chu pa chuan nilo Ramhuai lal ani lo anni Kristian de chuan pathian fa pa ani an tia a ming chu iswa Kristani atita a makti bak lo chu engma han sei thei ka nei lo Ramhuai lal le mo ka ti chin kha pathian fa pa mo lo ni a do ta ni han ti do ni la Ramhuai ho zinga kom lai khan an mai eng zia te ka mu vek box si dot mu hlum top chu ani theilau ka rel ru chu na sat ke nei swala an chanchin le an lalpa chanchin chu hria chan zwal du na in na sat takin ka thenlung chu aron lu akhata ka in sum zo ta lo za po ka don zo ta lo anin khom ne na chang ka valut ve ta roi maya mitam vak lo hi chu biak in an ti te reute a an lo om khoma a chen te chu ber ve tak tak le re thei mel tak te po an ni ma se ka nei ve lo enga mo chu an nei tla ta shiat na ka ne ya mishing chonga soi fiat theilo hlimna thuruk chu an nei mel tlat loi si
Ziaktu chung chuan in lelpa chan chin hi min shilver o ka sheve cha ke mol mang takin ka vatilu joy maya min how do ne mokati lai hlimel takle nui sang chung hian an zinga me pakhat chuan lekha I chiar thiam chuan he lekha buwa thu siak te helo chiar ve ro heta hian isha du chan chin chu a in sia ke isha fia du chuan ama le le swan he na chuan chung cha in dil mai ro aron ti ta a heta lekha buan pe khi chan chin cha ziak pali zinga engama berlak chu ania kapu min shil na re to fagen eng zia ber nge ka she thei to law chung chai dan te min zir tir no chuan ka chuak ta a chulai ka ril ruput mang chu ka she thiam bik lo ka thil ti chu adik nge dik lo po ka shelo lal fa pa te kani na angin kan khwa le ka chiar thiam tlem te zinga mi kani a chu le khabu pan tak mai po chu ka chiar thiam ang te chu ka shia chu ka boy na ber po ani shan lo ka boy na zok chu achunga mi chu chiar chi ani empty zok chu ani ka chiar chuan khobon tlang ramhuai lel pa kha ka phasan ti na ani theingem she chuak ta se min that du mai angem zo na tam tak chu aron lut ngal zut mai ma se ka thil sha chen cha na chu ka do zo tangang lo iswa Kristian an ti chan chin chu ka she chiang chak tlat kan thlen na in ka thleng chu le khabu chu ka kewa ka chiar ve ta a chu ta chuan le khowela ka thil shiat ngai mi alo mangai na le khongai na khat pathian chan chin chu ka chiar ve ta ama ka thil ton le khabu in ziak chu le van ang ani a ka khovel chu a in letling ni ber hian ka shia ama ka lo ti chin mi ti natle mi se sak ang chi te khan mun chang lo chu ti anekin iswa Krista chu mi ti dam tu le beidong te be se na siam tu zok alo ni afa han mak chin tak em hetia hemo pathian fa pa chu alo ni kan lalpa nen chan a in ang lo hle mai a kan khwa ka thleng ta ka le khabu chu ka char chun som zela chu tiang ka char chung song chuan a ma ka la ton ngai reng lo na le beidon na tharau ne lo tun thlenga kala shat ngai lo tharau chuan min chen chil tlat ni in ka sheta ni danga kala te ngai me alo ka zin na Kristian pa in me shil danang chuan le li swan he na chuan ka chong chai ve ta miswal te singa po swal ber ramhuai hote ne na leng du na mishing de seisa atina atidu da chin tu chuan pathian mangai na thlei bik nei lo chu ka chang ve ta he nge hi ani mangai na fam kim chu ani chuan ka swal na te angin min thung rul se lo afaro pui tak em kalo piang thar ve ta Kristiana ka impi ve ta chu ka pian thar nu chuan na satikin kanuna in thlaka kan khomi pui ta mu theile makti khopin kanuna danglam ta khulaya te thu sein pathian mangai na chu ka au chho pui ta a engma hlo ka nei to lo angai thadu apiang te hna ka chanchin mak tak mai po chu ka puang chuaka ne na ka puang chuak ta kan khwa po ring thar an lo om ve ta nual mai avalom om em chutia ka pian thar ta ka wang chuan ramhuai ho chuan min thla thlam ta angin ka lo nga ya ma se alo ni ozong lo mai zan kha chu ka pathian thu sei ho ka mu hil tur chu mana ka lo sha chin re tak ka lo sha to lo rim chatak ramhuai rim nge mai kha ka shale ta ka fa han ning tak em pahni ron kal chin kha tu na cha pahni chop an ni to lo paru pasari velan to an mela chu arap tha ken phubalak na le mi ti na du na melan pu ni ti chu ka mu thei reng mai enge in du in hne na kom thei to lawang lal dang ka nei to mi kal san ru ti in ka awak maya an ni chuan chu ti mai in ikal bo thei lawang kan hne na che cham to kha kan lal pa nge in vashwai ho tur chen mi ron ti ra ni I ron ho du lo cha I thing nge tur ni an ti ta a ke chuan ka taksa chu in tin na thei ka tharau ero in tin na thei chuang lawang ka hlau lo chu ka ti ta a chu tia ka seirwal chuan an zinga mi pakhat chuan engin nge mani in ka kia ha min hlap chor maya ka ru atliak ngal chatin ka shia a ana dan chu rap thak takani ma se ka beidong du bik lafa nazaret iswa mingin helai hmona tai thok bo hwal ro ti in out of vak maya kanuna chu min la sak thei bik lavin anin se seng ve ta a chu te chin chu ka thian hlui de chu ka hmule to ngai lo he ka zin ko nga hian mi pa ngai ton ngai lo thil tam ta kapal tanga a to ba chuan pathian in min mangai na soifia rual lo awangin chandamin ko om ve ta ani ka ke ramhuai hovin min wang na wang chuan tun thlengin ke bain ko om pha ta ma se poi ka tilo anti in at thelo ka tharau ero chu ka thi huna thamwang takin kalal pa hne na achol to ang lal pa chu ro pui ber ro se